Uamut te chung kwa chuan fanu duom em an nei thara an fanu chu a hminga Matilda iti in an sabok Matilda chu nau sen duom le en kol nuam tak ania naute dang angin atrap ve vak lem lo pa ber heri uamut a chuan a fanu thar chu enin alung oilo mel viau maya alan dana chuan fanu nei achak lu tuklo ni in alang an fanu chu in lama hopui an han tuma nu berpon an fanu thar nau sen chu angai sakte chiam lo fanu duom em an neya nima sela an fanu Matilda chu bungra pakhat ang leka an ngai ani ber mai puheri te nu pa hian an nau te thar Matilda le piang masazok a u sap mai kala an neya an fa u mai kala hi mi pafa ani baka piang masa ania puheri te nu pa hian an duat baka adu tin reng an peya an fa pamai kala chu mu eya ani ringot mai ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u puheri te chung kwa khosak phung hi adang lam viau maya nu berin in chei a chila pa ber puheri chuan sumle paile tvn a chil bok an nu pa hi an fingwar lutuk big lova pa ber puheri a phei hi chu an nu hian a bol thiam le ngala anu pui thin arim chuan pa ber thin arim ani ber mai an fanu Matilda chu an ngai saklo em a om ve ti po an khachang mangai lo ani thing del lo lung del lo na chu thanglian ve zelin Matilda po kum hnia upa ani veta kum hni ani meu chuan ama in a in enkol thiam to a in bual in chei ei tur siam in thak engkim a thiam to a naupang dang lambik ani ti a chiang reng mai a u mai kala chu Nitin school kalin a chuak thina apa chon kar hlui chei that zuar thinin nu berpo in chei zetin poimo meldovin bek akin a chuak ve zia bok Matilda chuan in angak thina no pangte mani se achung te mi zia le azi a hran em awangin achung ten an chu san vek thin chu lo a hnekin a lawm zok hial ani zan khat chu Matilda chu apa hne na le khabu le sak turin an dila apa chuan no pangin engatan nge le khabu iti in an zota Matilda chuan chiarata na adu thu an hrila pa ber heria chuan afanu chu mak atizok hial mai an chung kwa hian zanri ei pa in tv an entrap zela fa u zok mai kala po chuan anu le pa chin thalo chu chom ve zelin Matilda ero adanglam viau maya atha zonga adanglam na chu pa ber chuan angai theilova an fanu thil hriat chaka tui hal chu a hriat du zong a chir theina turin trampuina chang reng an hrelo Matilda chu amatea in zirin ziak le chiar athiam to a lekha bu tak omna library chu zongin lekha bu tak chiar adu chuan ama a in ma khu angai ti a hre chiang to hle library omna mun chu zongin a zong chuak thei hlau maya Nitin chu hmuna chuan kalin lekha bu tak a chiar thina mithiam tak te thuziak mangin a thluak a choma kumno pangte ni chungin thil a hre thuk ta em ani library ngak tu nu chuan Matilda chu thuron pe in library card nei dan an hrila library card chu nei in tuna chuan in lama le khabu a hon thei to a miril tak thuziak cherin school akal ma hau atrangin akum phu lovin thil athiam to ani Matilda le khabu chair lai chu apa chuan bia in khoya trangin nge le khabu anei an zota Matilda chuan public library mi a ho thu an hrila apa chuan afanu danglam le fing tak chu mi anglo angmaya angai zoka kimlo na riau neya angai ani Matilda chuan apa hne na school kalveto andila school kala le khazir chu achak zek to ani bermai pa ber chuan anu pui chu ronin anu pui po aloin cheile hlar to a Matilda chu school lu tir mai andu to nima sela pa ber chuan akar siam na bungrua ina anron deliver thin chu Matilda school kala achu adai chuan bungrua lo dong song tu an om don lo awangin Matilda school lu chu alarem tilova Matilda du thu sam school kal chu du thu sam mai alani hri tlat tlai khat chu pa ber phok to kin aron hoa akar hlui zorna lama che thaviawin kar pali zet abin lepin a hral theya
asum dona la ro chun tur afapa zo mai kala chu kovin a hlep chu tir antuma akar leina le hral za chu hril zelin a hlep chu atam viau maya mai kala chuan chuak thei mai lovin Matilda I a school lakal lo zok chuan aril ru mangin alo chuak veka anu a u le pa ber chuan mak anti viau mai an fanu thuak thatak chu pa ber chuan ring hlelin an hlep zat aken na paper chu en ruwa an puwa a thiama wangin Matilda chu a hrem ani ber mai pa ber chuan bisuale midik lo chu kan hrem zel tur ani ti in tongkam a chep sual zawa Matilda chuan ngai tuana thar nein anu le pa po chu an diklawani chuan ama ngein a hrem ve thei ti rilru aput pha ta ani Matilda chu jingma taka thowin apa sam hnoya chuan samrong thlakna antela apa khan athiam wangin a hrema phubala ka tum ani pa ber chuan engma hrehek lo le tum lo dowin a samrong a eng TV pha ta ani pa ber chuan afa te pahnih chu a hna thona hmuna hruai antuma puheri hian car second hand zuar thinin car part po rukru ho hnena trangin a lei thina dan phalo thil po ni se sum a hmuhna turani chuan poisak anei lo a thil ti thina wangin FBI hoin an en thlave renga a che sualani vai chuan an man ngal don ani afa te pahnih chu a hna thona hmuna hruain a sum don dan chu an hrila kar hlui tlom tak taka a lei chu phakar taka chei tha in manto tak takin a hral le thina Matilda chuan apa thil ti dan chu ngai theilovin thil dik ani lo ziah an hrila apa chuan sumdong ho sa ni tur chuan fin anga ya lawm tia changin a fanu thuak tha le ril rudik chu azit era an pa faril ruput mang a in anglo tak zet Matilda chuan apa chu mi phakar le bum mang ani ti hria in alukhuma chuan thil ban an tata pa ber chu an chu awana atal boi le ta midik lo chu an chung te po ni se Matilda chuan hrem zel atumani uamut chung ko ho chu TV ma thu in zanria an eile thapa Matilda ero chuan TV en vedu lovin le khabu achiara pa ber ngai dan apel ta kan chung ko mi ini chuan kan chung ko khosak dan angin I khosamai turani tia hrilin a le khabu chu thanga zongte ang deuh khan apo chiat saka ti luina mangin a fanu Matilda chu TV an en lui tira Matilda chu a thin rim ta an TV chu cheturin angai tu chara voile khata TV chu apuak pop mai Matilda chuan angai tu na mangin TV ati chethei ti a in ria a thil ti theina ro pui tak anei ti a in hreta ani Matilda pa chu school pakhata an head mistress Miss Agatha transbuli chuan kar hlui la thatak lei an dila Matilda pa chuan kar chetrong zet man tlon te a chei chu to uchuak takin an leitira an school a chuan a fanu school kalchak Matilda chu lu tir adu thu a hril tel bok Matilda chu mu in school alu to tur thu apa chuan an hrila Matilda po a hlim khop mai atu kania Matilda chu ma taka thowin school kal turin a insiam ngal zunga a bari chu alai taka thenin a school kal tur chu a hlim viau ani school chu vathangin no pangdangkara a khosa ve don ta Matilda chuan thian thar lavender le hortensia I anei ngal thuaya a thian char thar te chuan an school nei tu Miss Agatha I chanchin chu an hril ngal zunga Miss Agatha transbuli chu meicharo thap tak ni in Olympic lungden in elna po lawm alo la ve to a no pangsual deuh chu na sataka a hrem thin thu le thu oilo fal chu pindan a bik taka asiama a khung thin thu an lo hrila Miss Agatha ro rumi chu a chanchin an hril dan atanga chut chuan nunel om tak ani lo nge angle Miss Agatha chuan no pangho chu in line tirin an zinga pakhat chu an komfala asam phira wanga hawin chu no pang chuan a chang thavak lova Miss rorumi chuan asama manin a virpuya pangpar huan lama thleng angmain a thlo chuak wang mai nima sela vanei thlak takin chu no pang chuan hliam na lutuk anei lo hlau an school a chuan Miss pakhat hani an nei tela ani hi chu Miss Agatha anglo takin a fela a zaidam bok no pangho pon an ngaina viau ani Miss Agatha in a the chuatak no pangkha duat taka en kolin asam phiar a phel saka Matilda po chu mithar ani awangin no pangdang ho hne na in mel hriat tir na te nei tirin Matilda pon a Miss hani chu fel ati ve hle
an miss hani chuan naupang ho chu number puntir dan zirtirin number tamjok matildai chuan atlas phulovin a puntir thiam ti a hrechuaka matildai chu naupang dang ain a thluak a thazok ti a hrechuak to ani an ho tunu agathai hena chuan matildai chu a thluak a that ema wangin polsang zoka son an dila an miss chuan lo hrethiam lovin matildai chu akar leina puheria fanuani ti a hria a apa in naupang sual tak anga a soya wangin miss hani chuan tuma alo ngai saka miss hani rotna chu sira alo hnolta ani Miss transbuli chuan thu chu siamin naupang zongjong chu hola a ko khom veka a chocolate a bawa wangin naupang ho chu dop atum ani bermai mi pano pang thau tak chu ko chuakin an dopa miss agathai chuan a chocolate rutu ani ti hre chuakin a hremnan alutiat chocolate ezo tir antuma a ezo theilo ani chuan na sa taka hrem atum bok chu mi pano pang thau tak chuan chocolate chu ein matildai chuan alo au phura chocolate po chu a ezo theita ani matildai chu school bana ho in apa en thatu te chu FBI an ni ti a hre chuaka apa hena chuan FBI mi le sa in an en thlak mek thu an hrila ni ma sela anu chuan longleng zuar tu te an ni soti in alo soifi azung zunga pa ber po chuan anu pui chu ringin an fanu mi fing tak chu mi a ang main an ngaya matildai chu an ring thei reng lo matildai chu school akal vezela thian fel tak tak nein anin ngaina sot viau maya an mi sagathai chu sual viau ma se zirlai no pang an la in thurual tala azia tak an la om an thianu pakhat chuan ramlai tel manin matildai chuan lekhabu mangin chu ramlai tel chanchin chu a thian te an hrila lekhabu chiarna chang a hriat thina wangin puitling angmain thil a hre thina ni an mi sagathai chu tlai taka school aron thlenga a chan chu akar chen tok lo wangani matildai pa in kar trong tak manto uchuaka a leitira wang chuan a thin rim ema ipa phakara ai turang ti in matildai chu khung hrangin a hrema ano pang hrem dan hi manlai zirtir tu sual zakawa no pang vuak ching hrem dan nen khan a thu mun ve hle miss agathai chu an tlasa alu dona no pang ho chuan an hlau viau mai an miss hani howa an bungrua te chu miss agathai tlasa aron lu don chuan an lo sing sa fel vek thina miss agathai chuan hlim taka nui a phal lo bur ani bermai lavendari chuan a laitel chu thukruwatin a miss hani chuan matildai a omlo ti a hre chuaka miss hani chuan matildai omna chu zotin miss agathai na hrem ti a hre chuaka matildai chu vapui vatin atana ruma trangin ala chuaka miss agathai hi an miss hani pon a hlau ve viau ani miss agathai chuan tui an ina lavendari laitel da thana tui chu inin laitel chu a hmu chuaka rul tur nei chi khata ngain tur in anga a in ngaya miss rorumi a che boita ni masela matildai chuan rul tur nei ani lo thu hrilin matildai chu a in tura laitel da tuwa an puwa shrem atum lai chuan matildai chuan a thil ti theina mangin laitel chu miss agathai lama azuan tira miss agathai chu che sualin no pangho pon an nui dar mai miss agathai chuan an tlas chu a chhuah santa ani matildai chuan a thil ti theina thuruk chu an miss hani chu hril an tuma a power so atum chu a so theita reng lo mai an miss chuan lo hnemin matildai chuan angai tu na mangin thil a khoi cha thei ti reng a hrelo miss hani chuan matildai chu leng tura somin a chanchin an hrila tuna an school miss agathai en kolmek khi apa mekna sata ani thu an hrila apa chu mani intihlumin an school an in le an ro zongjong chu miss agathai hian a khom veka miss hani hian apa ro pakhat ma a chang ve lo ani matilda in chu thu a hriat chuan a miss hani pa chu mani intihlum ani a ring theilova miss agathai chu tu chi ange ani hailan a ril ruk ve bok matildai le an miss chu an in hlui miss agatha in aro chunta ka chuan an lut ruwa miss hani room hluya kalin anau telempo angai ngain alola oma apa mekna sakha mani intilum ni lovin miss agathai tha ani nge an ring bok thamuang taka an omlai chuan miss agathai kha ron ho in akar trong lu tuka wangin athin rim viau maya a ina chuan lut ru an om ti hria in rang takin azong ngal wata ni ma sela miss hani le matildai chu tlan chuak thein miss ro rumi lakata an him thei ram
Matilda chuan an in thlengin anu mel phulova le report chuan FBI ho chu longleng zuar tute emoti in sodom deuh takin alo khosak puya Matilda ngai dan ani lo hle pa berpo chu ron hove in anu puilaka chuan a thin rim viau maya anu pui chu a uire a angai ani bermai anu pa chu in hawin Matilda I chuan apa hne na ama how turin an nge na apa chuan hawin Matilda chu khoi antuma Matilda chu thin rimin a thin rim na awangin a thil ti theina a chuak ti a in hre chuak ta ani Matilda chuan a thil ti theina chu man thiam atum tranta aril ru chu thununin a thin rim lo chang po in angai to na mangin abul hnaya thil om ho chu a thunun thei to a tuna chuan engkim azir thiam ta nikhat chu FBI lamin an dap ringota Matilda chuan apa a che buai don ti hria in FBI ho chu a thil ti theina mangin a chai buaya mi in dap phalna an nei lo awangin FBI ho po chu dan pelin an che a Matilda hian angai thei vak big lo an tep chu lak sakin apa mu ngei turin a hnut chi a apa chu midik lo ni ma sela in mu chuana hun siam sak adua pa fa thisen in zom na na chu adan adang le thin Matilda chuan an miss fel hani kha tran pui adua miss agathai chu talboi tir atum ve hle miss hani no telem chu miss agathai in atanga lak chua sak tumin miss agathai in apanta miss agathai chu athil ti theina mangin a chai boita Miss Agathai chu lau thlabarin tlan chiat antuma ribon sen pakhat muchuakin amati boitu chu azirlai no pangtu emaw ber ani ti a hre chuak ve bok atuka chuan Matilda chuan a miss hani chu anau telem le apa chocolate miss Agathai hne na tanga alak sakha an peya an miss po chu alom viong mai an miss chuan Agathai ina kal to lo turin a hril ve bok ani Miss Agathai po chuan school aron thleng ve to a Miss Hani bula chuan class alak tur thu hrilin zan lama a ina lut ru kha zon chu ave nge atum ru hle Matilda chuan a miss upia in athil ti theina alan chu tira Miss Agathai chu Miss Hani pa thatu ani ti hailan nge antum dun ta ani Miss Agathai chu Matilda ta class a chuan aron lut ta no pangho chu dintlar tirin ribon chu tu ta nge ani zon chu antuma Miss Hani chuan top tura hrilin anin hau buaya Miss Hani chuan Agathai hi mi thalo ani ti hrema se a hne bok si lowa beilet vak ngai na a hrebik lo Matilda chuan athil ti theina mangin Miss Agathai chu a beilet ta chok mangin blackboard a chuan thu an ziaka mekna sa ani thu ziakin a in le low school chu a fanu Miss Hani hne na pekir turin a ziaka duster le chok mangin Miss Agathai chu a beibuai bok Miss Agathai chuan naupang pakhat chu manin tukvera a the chuaka Matilda chuan athil ti theina manga lo thununin chu naupang chuan hliamna anei lova Miss Agathai chu in puangin lo kir to lo turin akalbo ta ani Miss Hani chuan aparo engkim chu a hmulet le veka an school po chu enkol chunzom zelin high school thlengin an hong thei ta ani Matilda chu Miss Hani ina lengin anin po viau maya Matilda nu le paron kalin an fanu chu ron hruaya pembo antuma Matilda chuan lo du lovin Miss Hani bula athlanga Miss Hani fa anga turin le kha alo ti fel diam to bok Matilda nu le pa po chuan lo rem ti in Matilda chu Miss Hani bula fa angin a oma atop ta ani